Ngur Nunkungi Pi Manui thusawi eh ka rawn react dawn a, Pi Manui hi kan hriat theih dan tur chuanin eh social media a eh eng eng emaw political thil lampang post thin kha a ni a, amah pawh zpm party chhuahsan a eh tuna independent lam support a kal mek kha a ni a, a thusawi hi a bon khawp mai. Ngaithla ang aw. Chutih vek le chuan zaninah Bawmbu khua Independent sualtute Pathianin hmalsawm zel chu rawh se. Chuan zaninah hian point te tein ka sawi dawn a, zpm suspend ka nih chhan point khat a hmasa berah ka sawi phawt dawn a ni. Zpm zpm tan hian hei ka pu chunga hi member pakua an nih lai pawha Lawngtlai adviser ni a ni a. Chuan Pu Lalduhawma rawn hruaiin sound system man te intumin a Riaupaki-ah 2021 December ni sarihah te, 2023 March ni 26-ah te Zpm policy kan lo vahpui ve a, pu duhawma ka rawn hruai lut a, hei pu chunga pawh za awm ka tia, vawiin nia kha policy zpm ina rorelna Pathian ram thlen tir kan lo tui na kha tunah chuan dawt vek a ni tih hi chiang takin ka hmu a, he zpm sorkar leh party administration chhe lutuk hi Mizoram mipui inbumna a ni tih hi chiang zpm takin ka hmu bawk a ni. A chhuah tha khawp mai helai khan i zpm lampanga i mipui ten rinna an nghah tawh loh zia te pawh la sawi chho leh dawn a ni. Tin, Pu Dawma Lai District a a hruai luh thu te pawh kha tikhan a sawi a ni. I kawng emaw eng emaw chinah chuanin Thui taka ke lo pen tawh a ni tih kha a hriat theih a, tichuan a thusawi hi ngaithla chhunzawm leh ang aw. Pui inbumna a ni tih hi chiang takin ka hmu bawk a ni. Chuvang chuan zpm an sorkar kum khat hnuah adviser, district adviser ka ni a, hmeichhe awm chhun ka ni a, mla an dah dan ka hmu a, a chhan chu headquarter kan inthlang a, Chutah chuan Pu Lalliansawte leh Pu Zaithanzama mla President an inchuh ta a, tah khan keini lam kha kha zpm campaign a rawn kal Pu RLT Mawia te ho nen khan kan tang tlang a, Pu Zaithanzama mla tha lutuk bial tan pawh mla fund hmang tha mi tha kan duh avangin Pu Lalliansawte zinga thu thu kan sawi pawn tlai a theihnghilh upa tawh Kha kha i party lian hruai tura kan duh loh vang khan kan inbei ta a, langtang takin group ka siam a, tichuan kan bei ta khan keini lam kha chu kan tla ta a, khami atang khan i tlem khan i headquarter ah pawh khan tlak tum lohna kha tlem te te ka nei nghal ta, chuan ka en thla reng thin a, Lawngtlai district ka hmangaih a, Lawngtlai mi ka ni a, zpm te ka hmangaih a, Mi rethei harsa tak tak, unit hah tak tak te ka hmu a, Lawngtlai District hnawm chu Lawngtlai miin a thawk tur a ni tih hi ka ngaihdan a ni. Mnf ah pawh awm ila, Congress ah pawh awm ila, Independent pawh ni ila hei hi ka aupui zel dawn. Chu chu ka stand a ni. Kei chu politics ah politician te va hlauh tawn emaw ka duh lova, system dik kan ram hian a mamawh tawh a ni tih hi ka hria. Chuanin Lawngtlai District a hnawm chu Bualpui Sub Centre te, Diltlang te pawh ni se, kan mla rawn lovin hna-chhe te pawh ni se District min an rawn thawk a, chu chu Pi Lalrinpuii Health Minister nena kan inbeihna pawh a ni a. Tichuan keini hmeithai satliah Ei kha kha chu min suspend khan hreh lo lutuk a, min suspend ni, min suspend ni kha ni 26 November ni min piah kha a ni a, chu chu kei banna point sawm ziakin ka theh lut ve a, adviser nihna pawh ka bang a, ni min piah kha a kum khatna cham chiah a ni tih kha kan sawi ve leh duh hrim hrim a ni. Tichuan zpm administration hi a chhia a, ZNP leh Z. PMKZNP Kingdom tir tumna Pu Lalliansawta a rawn President atangin a rawn intan ta a, ZNP Pu Lalduhawma lo hruaitute kha GS ah an rawn lawn chho ta hmiah hmiah ta a, tuna an GS zawng zawng te pawh khu ZNP an ta a ni. Chutiang khawp chuan zpm hi kan lo zir chiang a chhungah kum ruk chhung ka luh chin a, he zpm party hi a policy pawh research base kan nei, road map kan nei tih pawh kha eng road map mah hi zpm an star campaigner zawng zawng leh an minister te pawh hian an nei lo va ni, mipui bumna a ni tih kha chiang takin ka hrilh duh chu a. Tian chuan Vawmbuk khua ka hmangaih a. Kan bial hian hma sawn ve se tih hi kan duh a ni. Thil tha tak tak zpm ka nih lai khan field te pawh saw ball an pet a, a liam thin a, chumi fencing te pawh chu dil ve ang tiin thei tawpin ka theihna chinah ka dil a, amaherawh chu ka dil tawh ding awm chhun chu Pu Lal Pu Sawibunga hnenah Lawngtlai AOC VC House te saw Zpm min suspend hmaah ka dil hlawhtling ve chauh a, keimah hmeithai ka nia keimah tan hian pakhat mah contract ka la dil lo, beisei pawh ka nei lo va, kan ram kan mi leh kan mi leh sa te Aizawl an lo kalin hei hi zpm tan mi thawi ho ka ni tiin comment lo leh fak loh an phu lovin fak loh ka nei lo. Chumi chung chuanin Vawinia chuan zpm duh lo kha hei kan ni ta min suspend a, mahse min min suspend hi nuam ka ti a, ka inchhuang a, engvang nge tih chuan kan rama hlawm chu kan ram miten thawk rawh se tih hi kei chuan chu chu ka thupui a ni a ni. Tichuan. Zpm kan mla an dan dil zia hi a rawn in tan chho a, Aizawl ah ka awm a, headquarter ah ka thu ka leng ve thin a, nitin ka kal ngai lo thla tah vawi khat te ka kal thin. Kan mla hi eng kawngah mah hruaitu a lawng Aizawl hruaitu kan inthlan atang khan eng kawngah mah hian thu neih hi a nei lo, an pe lo tih ka hria a, hna a bial an awm pawh an pe lo a ni. Chutiang ang chiah chuan Kan mla dah niltu public choice lai ramin kan aiawh kan thlan mla pawh zah lova dah niltu party hian lai ramah hian enge an rawn tih tih hi zpm minister rawn campaign zawng zawng te zaninah ka zawt bawk a ni. Tichuan tunah hian hei. Zpm kan nih lai khan fresh blood kan aupui ber, LADC kalphung siam that hi kan duh ber, fresh blood kan aupui ber. Mahse kan tum zawng zawng kha a fail, a fail vek. A chhan chu Lai district chu ruling bawh huam huam mi kan ni. Ram leh hnam tan, khawtlang tan politics hi kan kalpui lova, kan pumpuarna tan chauh Sorkar hna chite kan hmuh nan tan chauh politics hi kan kalpui. Hei hi kan sim hun, kan moral te pawh hi reform ve a hun. Mipui hian kan ram leh hnam tan hian chan pawh kan ngam ve a hun tawh. Kan tanrual a hun, kan khawtlang hmasawnna te, kan ram hmasawnna te hi engati nge i vawiin hian kan beisei lo. Ringtu kan nih si chuan Pathianin hnamah min siam a, ram min pe a, culture min pe a, tawng min pe a. Chumi tal chu humhalh tur hian politics thaina thil tum, a ram economics plan mumal tak nei hi kan kan ngaihtuah a hun tawh. Vawinia zanin a rawn kal khawm tih vawmbu kha chuan a re thei thei a berh berh te kan ni. Vawmbu kha hian zalenna mi rethei te hian in duh tawh tih ka hmu ka ka rilru na a zaninah hian. Mi rethei te au aw hi in tanna hi Pathianin a hre dawn, vawmbu khi a independent dawn tih hi chiang takin zaninah mipui rawn kal a lawm a, mi rethei mang ang te, dikna rorelna dik te in duhzia ka hmuh hian vawiin hian in van piang thar tak em tih hi Pathian mi dik tak in ni tih hi ka hmu chu in hmel hi a tha a ni tih hi chiang takin ka sawi ngam a ni. Tichuan hei zpm a ka lungrualpui thin te in hmel hei vana te ho te hah tak tak a ka lo kalpui te ka lo campaign pui te vawinia ruling therhlo pawh beisei lova dikna duh a an zelen ngam independent an sual ngam hi an van huaisen tak hetiang ang tluk a ram leh hnam khawtlang tan in huaisen hi ka la hmu lo mi huaisen a. Zaninah chuan khang i mla election dawna zpm tana theih tawp a thawk thawk te ruling zar pawh zo lova vawiina an rethei ngam vawm bawk bial tana an independent ngam hi. Pasal tha ka puang hlawm a ni. Chance kan sawi ang. Vawngbuk hian, Vawngbuk bial hian chance kan mamawh ve tawh. ZPM chu Pathian thu in thawk rim te chawlhna a ni. Thawhrimna tel lo chuan thawhrimna tel lova lalna dawhkan te, thawhrimna tel lova lal lukhum khum te hian rei daih ngai lo in hria. Thawk rim turin Bible in min ti. Mahse tuna ZPM chu a thawk rim te zawng zawng an dah zero a. Thawk rim ve lo te zawng zawng na rah rawn ei an tum a, Bible hian a phal lo. Thawk rim te tan a ni chawlhna hi. Chuvang chuan zam su. Thawk rim ro u, thaw rim ra lo Pathian in mal min sawm thin. Thawk rim lova lalna dawhkan Chan tum tih an hlawhtling rei ngai lo. In hria, LADC a pawh thla hnih chung zpm an rawn sorkar kan rawn nam thluk vawng vawng mai kha, rei lo tih an thluk mai kha. Kha ka invangin thawhrimna tel lo lalna duh chu Pathianin rem ti lo. Chu chu Tichuan, engkim tan hun ruat a ni. Kan bialte MDC hi a mi hmanin kan hma lo. A hma MDC tling pawn kei phei chuan ka vote, ka family te pawn an vote. Engkim tan hun ruat a ni ka sawi lawk dawn, Congress pathum a ni thin, Congress MDC a ni thin. Tichuan bjp ah a lut a, majority command lovin CEM a ni tawh tih in hria ang. Tichuan sorkar a rawn inthlak a, mla election laiah chuan bjp an ni a, thaw an thaw rimna tel ve lohna ah an rawn kal leh a, an thaw rim rah lo chu seng an rawn tum leh a. Tichuan reilote thla hnih an rawn sorkar a, Pathianin remti lo zel chu a zpm chu. Khata sorkar ho kha zpm fahrin an nih loh avangin an tla leh mai a ni. Pathian thu hian kan politics khelh dan tur te, ram kan hruai dan tur te min min hrilh vek Bible ah. Thawhrimna tel lo hi chuanin keini lai district mipui te kan mipui te pawh hi kan politician te pawh hi an thawhrimna tel ve lohna ah hi chuan lut lo ngam rawh se tih hi ka chak. Tunah hian Tunah hian kan vannei sin lehlamah chuan kan vannei tak zet zpm khan khawi a tling tur tha tha kan mla duh dan te pawh rawn pe se kei phei chu ka opposition rei dawn a tha lutuk an candidate te hi Pathian remruat ka tia an hun hi mipui bumtu an nih avangin an hun hi Pathian la ruat tawh lo Lairamah hian Lairam mipui te min hmusit a kan mla duh taka kan thlan pawh zah lo tu chuan kan ram hi a hmangaih dawn lo. Chiang takin chu chu ka hria. Anni Aizawlah pawh saw lampang te su chu an duh duih vawm rawh se, anni tel lovin kan sawrkar dawn an ti tho lo. Kan tel lo hian sawrkar ka tum rawh se. ADC mipui te engah mah min ngai lo. Pu Laldawm pawn ADC thuneihna ti te ka tum in hre vek. Maw direct funding kan comment ang ti chung chung kan thuneihna chu ti te ka tum tho. Chu chu a ni. Chuvang chuan salam pang zpm ho hian ADC area mipui te engah mah min ngai lo tih chiang takin in lo hriat a. Zpm hi lai district ah hian hmeh chimit tur, duh loh tur, min hmusik tu kan mla ti duh dah tu an ni. Chuvang chuan chulai chu mipui te ka chah duh a, tichuan tunah zpm candidate that deuh deuh an rawn pe a, an candidate an rawn puang kha chu keini leh mnf kan lawm lutuk, kei phei chu ka hlim tha ka ti lutuk, an van thiam em em, an CID chhuah te hi, an selection board te hi an va ropui em ka ti, tha ka ti ka lawm a ni chu. Tah chuan mnf in an rawn ti a, Congress in an rawn ti a, bjp in an rawn ti ta. Majority command tur hi tu party ang i inhriat min chhang thei em? Majority nei tur chuan member 13 a ngai. Zpm hian under five in safe an safe angem? Zpm leh bjp te lo inkawp reng se. Majority an command dawn lo hrim hrim. Mnf leh Congress pawh lo thawk dun se, mnf hi pasarih pariat pawh lo tling se, Congress hi pathum pawh lo tling se, majority in command chuang lo, independent an pawimawh dawn em ni? Zivawm buk pa in van van nei em? Independent candidate in nei ngam te hi in van van nei em? In hlu dawn lo tang u. Kan duh duh mi in tha pawh bial pawh kan ni thei. Vawmbuk khua hian change kan mamawh tawh. Kawr ngai hlir kum 15 kan ha. MDC fund hi kum khatah nuai nga a ni. MDC term khat chu kum kum nga a ni, nuai 25 a ni. Term kum 15 term thumah hian MDC fund khawiah nge an siam? Kan hmu em? Mipui hian heti teh ang a hmu. Keini Independent MDC chuan kan en lo kan lo tlin chuan kan MDC fund hi Kohhran NGO mipui hria hi kan thawk dawn. Chu chu mi Independent chu kan thil tum. Kan zalen ang. Kan lang tlang tur a ni. Maw? Chuan Independent candidate Pu Lalrinchhana pawh lo tling ta se. Next a that loh chuan kan thlak leh ang. Mi tha lo chu kan thlak zel ang. Tiang ang tur khan vawm buk mipui tih lo inbuatsaih rawh u. Mahni kan kan politician te reng reng kan kan campaign a, an zawh loh nghawngkawl thleng maw thil intiam tir kan nei. Anni'n an ti lo thei si lo, an lo intiam. A hnuah kan vui leh thin. Mipui pawh hi kan insiam a ngai. Ka ram leh hnam khawtlang tan a tha nih chuan keini pawh kan chan ngam a ngai. Kei hmeithai pawh ka chan ngam alawm. ZPM an sawrkar khan silent deuhin awm leh minister te pawh ka hmelhriat an awm teuh lawm. Ka duh chu hmeithai ka nia ka dil ve ang chu. Mahse kei chuan politics ka luh chhan ka sawi ang. Kei chu hmeithai ka ni. Politics pawh ka pasal officer a nia, ka a dam laiin ka tui ngai lo. Politics ka luh chhan hi ka pumpuar nan a ni lo, ka fa tan a ni lo, ka chhungkua tan a ni lo. Covid thun laiah mnf sorkar lai a ni. 2018 ah election a nih kha maw? Politics ka luh chhan ka hrilh ang chu hmeithai kei ve mai mai pawh hi. Covid thun a ni a, Lawngtlaiah inneih chhim in ka rawn kal, lockdown a ni dawn pastor in Covid a rawn vei. Buhfai an inchuh a, Silchar kawng buai hlek khawh leh buaina awm hlek pawha into delh lo ram kan nih zia hi. Kan economics plan mumal awm lo lutuk. Mnf leh Congress in barh lui policy min lo tiam thin avanga economics plan mumal awm nin tih thumah kan buai thin ram, buai thin state kan ni hi ka vei. Chutah chiah chuan zpm policy article hrang hrang ka ziak ta, zpm policy te kha ka tuina rawn ni ta tichuanin ka rawn ka politics kha ka lut ta. Nang nangni leh keini politics luh dan chu a inthlau mai thei, kei chu kan ram economics plan ka vei phah. Vawiin hian vawm kan vawm buk bial mipui te pawh hi kan khawtlang a lo changkang nan te ka mla MDC fund a la hman dik a lo nih theih nan te keimahni pumpuarna mai ni lo hian kan ram a dam nan te kan khawtlang a dam nan te a hmasawn nan te i tang tawh ang u, chu lam chu i hawi tawh ang u. Kohhran leh politics pawh hi a kal kawp tur a ni. Pathian thil tum chu mirthei te hmangaih. Pathianin ram min pe a, hnamah min siam. Chu chumi hmangaih a, chumi rawngbâwl chu Pathian duh dan a ni. Chu chu mi piangthar chuan a ti tur a ni. Kohhran mite pawh eng kan bang lo, engvangin kan politician te pawh tui kohhran member te kan ni. Chuvang chuan Kohhran atang pawh hian ih kan inzirtir a hun tawh Reverend Chuauthang Famta pawh in hria a hun lo a ti tia distinction pass thalai te khawmpui a sawi ni. Kha khan tam tak zpm kha campaign pawh a ni. Keini pawh hi kan pastor te kan Kohhran rawngbawltu te pawh hian kan ram chhe lutuk hi vei tawh u. Kan chhe zo dawn. Ram chaw chhiat lo nana dai theu tur chuan nangni in awm Kohhran mite in bang bik lo. Keini mai mai maiin kan vei chuan vei rawh u. Rilru hi a na thin. Kan LADC kalphung ṭawp chhiat zia te hi mahnia LA 2013 a LADC Secretary room-a pawisa tam tham tak bo ACB ah FIR theh lut turin ka leng a. Mahse ruk ruk a nih avang khan, ruk bo a nih avang khan FIR theh luh phawt a ngai lo hmel a ka rawn theh lut a. I Pathian zarah kan dam chuan khatiang zawng te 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 khan kei chu kan ram hi khalh ve hi keimah phak tawkah ka chau ka duh a nih chu. Kan ram politician te an inlet zut zut te hi a zah thlak. Salam pangin maw min i min nuih tawh a hnam ang pawn mualpho na a ni. Heng hi kan politician te hian sim ve rawh se. Pun lian chunga pawh hun a opposition alawm a hun a chhuah chuan a lal ve leh mai lawm. Kan politician te inlet zut zut hian hnam an ti mualpho, kan ram an ti mualpho, sim rawh se. A zahthlak. Tunah pawh majority tu party mah an command dawn lo, independent kan thu dawn, independent vawmbuk bial hi a inthu dawn lutuk. Lehlam in CM tur an lo insawi lai khan kan ni zawk daih thei. In hria em? Independent MDC tun chance ai ang an tut ber tum in van neih ber tum a ni ang. Lo tang nasa ru. A vawng buk khat tlang pawh hian tang ru. ZPM hi e duh tur a ni lo. Next ah an tla dawn hrim hrim. Dampa pawh an vang lai tak in an tlak kha. An tlak dum mai ka round 5 ah round 5 thleng an tlak kha. Zpm sorkar hnuin Sinlung Hills ah an inthlang a, Local Council VC an inthlang a, Mara ramah MDC by-election an inthlang a, Chanmari ah MDC by-election an inthlang a, an tla fai vek. Thlan kum hnih em pawhin sorkar hlui nen CADC ah te chiah an va chak by-election ah maw. Dissolve kha kha chu Governor, ADC chu Governor thu neihna a nia, a dissolve kha chu warning a ni ve tawh a, helai chu keimahni buai lai a nia. Chuvang chuan kan ram, kan khawtlang kan hmangaih chuan kan kumpuarna hi theihnghilh tawh ang u. Kan retheihna pawh hi dah tha ve rih ang u. Kan kan MDC lo thlan din tur Pu Rinchhana pawn a lo tling a nih pawn maw mi rethei te ngaihsak hmasa rawh se. Kei chu ka brother te hian kei chu nakinah aw nakinah saw saw ngaihtuah rawk zo rawh saw saw tiin lo in comment rawh u lo in chung suh u. Ka chau tur chu. Chuvang chuan tun tumah hian Vawmbuk khua, Vawmbuk bial in van neih na em em chu tun tum MDC election LA Lai District MDC election lo awm tura party tin in majority tumah an command lo tur hi Vawmbuk bial chu in van neih na a ni. Chu chu chiang takin hre ru. Intha tu zui reng reng chu. Tawng nasa ru thawk rim tur in thaw rim rak alawm in tih dawn. Chuvang chuan Vawmbuk bial chu kan duh kan duh zawng tak kan awh em em CM bial pawh kan ni thei. Pu Zongura pawh an offer mai lawm a ni ve tho lawm engah nge kan nih lo bik ang kan hlu dawn kan hlu dawn that tho takin zaninah hian In theihna zawng zawng in campaign a rawk bawk. Zaidam tak Pathian rawn chung zelin politics in khel ang. Tumah va nek leh va sawi chhiat pawh ngai lo. Politics kan khel dan tur hi Bible pawn min hrilh vek. Chuvang chuan inngaihtlawm takin kan khel ang. Keini Independent MDC chuan kan fund te hi ual au lang tangin kan hmang dawn, kan thawk ru ve dawn lo. RTI zawhna chhanna pawh kan ngam ang. Maw mipui kan rawn ang. Kan MDC in lo tur hi in lo control ang. Mipui in lo phal ngil ang. Chutiang tur chuan kan candidate pawh lo inbuatsaih se tih kha Zanah ka chah duh chu ni. Tichuan Z Majority mah tur an awm lo tih kha ni ve bial tih kha chu mnf kha chu Lungtianah chuan a tling ngei ngei dawn a, a thenah ka en mnf a, a thenah ka independent a, tum chu party ka nei vak lo, neutral ka ni ta. Mipuite thu dik hrilh ka duh, party tin te min hruai dan pawh thu dik hrilh ka duh, politician te ka tlawn dawn lo kei chuan. Kan ram mipuite moral reform nan chuan thu dik inhriat a pawimawh. In bat pawh a ni, in chanvo a ni. Thudik in hriat in chanvo a ni. Chumi tur chuan kei chu rethei pawh ka ngam, a hmuna opposition pawh ka ngam. Chuvang chuan chumi bialah chumi tling dawn, chumi tling dawn tih ka sawi dawn ka sawi lovang. Intelligent report pawh ka sawi dawn lo. Paliason a piang dawn. Paliason sorkar a piang ngei ngei dawn. Chutah chuan vawm independent candidate te vawm buk bial te in hmu dawn lo tang nasa rawh tih kha ka chah duh chu a nih chu. Pathianin eh kan thusawi zawng zawng te ram leh hnam tan kan theihna te ah tawi te kan tih rik te kan duhthawhna te dikna kan duh ve zia te kan khawtlang kan lo hmangaih ve na te ah tlem te chhe te ni mahse mal sawm rawh se.